tuntruma chuan mi then khat an zin chhuana to sual an to te le thil dawm lo tak tak an ton te kan ngai thla ho le don ani pakhatna Jerona le anupui mi chu venemai te zin konglung chiat thlak Jerona le anupui mi chu venemai te hi kumsang ni somparu khanin nein anin nei atanga kar ni nuwa honeymoon mang turin Dominican Republic lampanin an chuaka hemi tu khian island of Saona mun thlengin hemi hmuna hotel pakhata hian hlim takin Jerona te nupa hi cholin zanria an kilduna thilfel hlel omin an hrelowa tin ngai thatlona po engma an nei lemlo zana reideu hnu chuan an taksa nomlo na le thatlo na an nei ve a reilo te hnuwa na satakin an luak bok hemi hnu deuh hian Jerona te nupa hi Siguatera awanga harsana tok an ni ti hriat chua ani zuya Siguatera hi tur chikhata hrai sanga anei awanga an taksa thatlo na le natna ron lang chuak ani deuh ber oma heti lai hian eng sanga chia nge an eiti ero hriat ni lemlo ma se sanga tura hrai a engama ber chu an eiti ero thil chiang tak ni in alang thung heng sanga hrai na tur hian rim anei lo mai ba ka thlum le al khakna anei lo wangin han ei palpoa thil hria than ngal mai the ani lemlo June som pahnia Jerona te nupa hi Canela La Romana Clinica phurlu ngal thuai an ni a amaro chuwan doi thak takin clinic an thlen meu hi chuan tur hian an taksa chung alo khoi chane to angreng hle a abik takin an thin le chuap te chu na thok mu mal theilovin alo siam man der to clinic an lo pui atanga dar kar ni nu vela Jerona kumsom thum pakhat le anu pui mi chui kumsom ni pariat te chu an thita ane pahni na Elizabeth Orchard kumsang ni pakwani kumai khan Elizabeth Orchard hi trekking nein Peruvian National Park lama hun amanga aunaw nu le aunaw nu bial pa te chuan he trekking na hian engmo chen Elizabeth hi kalpuin an zui ve a amai ro chu an chau deuh tak hnuwa chuan hotel lama aunaw nu le abial pa hian an kirsanta ane Elizabeth ero chuan kongpa ngai po nge tuma wangin trekking chu chol sana hotel lama le chu atum lo hle a ama chuan trekking chu achun zom ta zel zoka thimlima po kumsom ni panga upa Elizabeth chu alaron let lo fo awangin aunaw nu le an leina hnai te po chu an mang angtan to hle a ti chuan search and rescue team lam te chu hria tirin Elizabeth chu aunaw nu le aunaw nu bial pa in an hmuna hnung ber an soina lama chuan an zong ta a search and rescue team ten South American ngopui an daplai hian Elizabeth ruang hi ravine anti mai korte cheple thuk angreng taka mu anita a zongtu ten an rin dan chuan Elizabeth hian tui kho tha chu lon chu atum na lama nala in rap tlewin atlata nia an ngaya he atlang na hun po hi fit zaruk som nga laya sang ni a soi ani bok chuti ni chuan Big Ben Clock Tower sanzong let ni ai po in asang jok don tina ni a asang ve wang le pathumna Chris Kramer sile listen through ne graduation anzo nu in Dutch me Chris Kramer sile listen through ni te hi ama po an lo dream pho to chin Panama lama holiday mang turin an chuaka kumsang ni sompali March ni som ni pakwa a bucket khwa thlengin he hmuna ami hring cheng te zinga hian thakhat borvel cham tuma in ruam man po an ni renga an thlena tanga ni tampo aral ma in Chrisite thian dun hian an lo ruam man lok to angin hemi hmuna ngopui le tlang baru volcano tlang kang na hnuin a hual vel te chu fang turin an chuaka he ngo cha pui mai an lu hnu hian Chrisile liseni te thian dun hi mu an ni le to lo ani an bauti hriat chua ani hnu in helicopter mangte a nasataka zon an ni a nasatakin Chrisite thian dun zon na hi thokma se an sul hnu ero mu tur awang le kar engmo zat hnuwa he khuwa cheng meiche pakat chuan liseni bag a chu lui pakhat kianga bu hmuna achar nola bag chunga hian listen phone camera le a phone alo oma phone atanga alan dan le call history atanga alan dan chuan phone nei tu listen phone ni hian ngo a hian an mang an to hnuwa mi call atum ti hriat ani a mase call hi atlang lo ni a soi ani le zelbok April riata camera a thla anolak te chu en chian ani a heng thalak te hi ramngopil ril tak takalak te an ni ti a hriat theya thalak pakhata chuan Chrisi tu khum lam lan na a oma adang zong chu luile ram hnuai mun then khat lan na ani deuh vek thung
heng thalaka te hian nu ma chui thei tur le Chrissy le listen through ni te thian dun chunga eng thil nge thleng ti hriat theina tur om thil engma a om lem lo bek char ani nu hian Chrissy te thian dun zon run pui chu nei that ani le a zon run pui nei ani nu atanga thlani nuwa Chrissy te thian dun ru then khat chu mu ani a heng zinga hian khel bor kumkuru te phekhok chunga ke tang ru te ba ka ru then khat te chu luidunga mu chwa ani a DNA test tatang po in Chrissy le Fruni te thian dun ru ngei ani ti chian ani a Fruni ru then khata phei hi chuan vun them ni oma ngai te po alabet bok chuti lain Chrissy ru te ero a fai thato hle a heng ruwa te hian mishing in emo ram sakol te na an hliam na tur omang nu ma eng ma om lo bok Chrissy te thian dun bodan le thi dan a chan le wang chu hriat ani lo hlen don ta ni in alanga chen khate ero chuan an bo nu hian human trafficker emo arammi le sa local tribe anti te chuan manin anti hlumta an ngai ve tlat thung palina Rochelle Harris holiday man zo nuwa Peru International Airport tanga UK lampana a thlo mek lain Rochelle Harris hian luna danglam tak mai anei tana kumsom ni pasaria upa Rochelle hian thil in hi rideu shok abenga aria ni asoi ani a anu ni reiwak lova azing thau chuan alu kham chu hu deuh purin a hmu a hei hi abenga tanga thil tui hnang chhokina ati hu alo ni a Harris ngai thalo chuan in check up turin hospital lam apan thuaya doctor ten lo exam vel hnuwa chuan thil danglam le maksak tak mai a result an hmuta thlat mai Harris bank chunga chuan magat chikhat ek lungang deuh tak lian zet mai chu tam tak mu chhuwa ani a heng lung te hian taksa chunglam ti sa an ei thina wangin an hla om hle a doctor te po hian heng lung te hian Harris bank chunglam ti sa an ei zel ani chuan meningitis na satak Harris lu le thluak bor vela an thlen thuai don ani ti po an hrechiang hle Harris hi zei ngal chu kani a darkar engmo chen zai ani hnuwa doctor te chuan Harris bank chunga magat om te chu hlo thling takin an la chuak theita ani a bank chunga hian millimeter som ni zet kwa alo om mana ma se vanei thlak takin a blood vessel le a bengdar ero heng lung magat te hian an khoi poi man lo hlau thung anua an zir chian na heng ran lung chikhat a bank chunga lo om te hi larva chikhat the new world screwworm fly anti chungko zinga mi ni in zir chiang tu te chuan an soi ai nga po chani se engtin nge heng ran lung chikhat hi Harris hian a kai thei ti a zo na chu Harris chuan Peru rama trekking anei lain khau chikhat a hu hawa om a ton tlang thu le khau pakhat a benga alu thu a soya ma se chu khau te takte chu a benga tanga alak chhole thuai thu a soi thung chumi om ziani theita chu he khau hian a tui Harris beng chunga hian a thlauta te po anima na le pangana David Miller le Hannah Witherich kumsang ni som police September tha David Miller le Hannah Witherich te ruang nasata ka soi sakti hria chu Thailand island pakhata beach Kotao antia char ani a an pani hian hotela an thlena atanga inchar ani ome postmortem atanga alan dan chuan a meichia zo Witherich hi pong sual ani nuwa nasata ka kuthak ani awanga thi ani a akopui David Miller hi ni khorilawa chu thluk ani nuwa beach tuya inchi ahlum tura kalsan ani thung tual thatu tena an man roken tu thlo te po ruang an chara bul deuh loka hian char ani bok heng thil a thlen nu deuh mai hian poi khoi tu zolina le winzo te chu man anni hnuwa anin puanga anni pahnih hi ramdang atanga headline hmuna na thok tur ron pem anni a hemite pahnih man chung changa hian in hnialna nasataka oma anu de wan soile dan chuan thu nei tu telamin dop na an soi sakna sat em wangin anti lo pui chu anti ani thu soita a anin soile no a tin poi khoina hmuna condom Witherich pong sual na an mana mi pachi omle cigarette bung atanga DNA an lak te chuan zolina le winzo te DNA nen ain men lo ani ti hriat chhuwa ani bok na thoktu te thian dun pahnih hi thitura an chung thurel ani zet nuwa Thailand lalin dam chunga lung in tang turin atele ta zo kani Kotao Island hi an economy bulpui berle sumlu na nar ber chu khwazin te tourist atangin ani a amaro chu heng thil a thlen atang hian Dead Island tia hriat a hlo ta zo ka
kumsang ni pariat atanga chutin alo bera khwalzin mi sombor vel chu thia charto nia chut ani bok parukna chenjia imon se sangni pathum kum khan British khwalzin chenjia imon sile abial pa chu tharuk chung trip Malaysia Indonesia le Thailand ramvel fanga neiturin an chuak ve a hemi kumvek April thlai hian Bukit Lawang North Sumatra Indonesia a anchola he hmuna bar pakhata hian zuchi khatan ordera he zu anin hnu hian ama chau po nilo midang te po chuan an taksa har satna le nomlo na an nei tangal maya kumsom hi pathuma upa chenjia imon si phei hi chuan atwarna sajol hle a kai ang maya atlu hnuwa amitin khuwa amhulo zui ngal maya hetiana sataka ator hnu kar khat hnu leka athi thu puan chu ani ngal bok he until in bura hian jin zuchi khat ani ti hriat theina tur label tarma se anhu dewa jin lem methanol tur tel ani ti hriat chua ani a hetianga methanol pol hian taksa a atho tirin zuin pentrong ang dewa alana wangin hriat chua lo le haipo alo ni fo to reng ani pasari na look good nikum kum sang ni sompakwa September thla mai khan look good hi Australia panin achuaka Thailand island pakhat PPR achot lain kumsomthum pathuma upa British khwalzin look good hian achian terwalin Thai festival kut puilomna chimve turin achuaka he hmuna hian zu tlemazong inin an hovele maya jinglam darli vela an thian jinga pakhat chuan good chu amu hil tuihle ni tura arwata ma se dar kari lote hnuwa thia mu anita ane Gude hi ama thisen tlingpuma chuan bokhup zongin alo muwa investigator terin dan chuan gude hi zanlaya bathroom lampana akalna lama asut case chupalin atlu anga atluk pa hian balconia glass kongkhar chu aboke ta ani anringa ti chuan glass ke hriam tak chuan apuma tak zain athi chuak tam tak chu athi puita angai ani bok pariatna David le Judith Debati kumsang ni som pakhat September thla khan David le Judith Debati te hi Kenyans Lamu Archipelago Island Resort a chol thoven pa in an kala anom na lai tak hi Somalia coast atanga mel somni panga chawahla ani nge David te nu pa hi he resort a hian kar ni vel chamtum an ni a ma se an mani chau chu resort a khwazin chunan ni ti an ril nu chuan Judith chuan ngai thatlo rukna anei ta a azan masaberna Judith hlau thon rukang ngein harsatna anto ngal pang mai Judith chuan thimthama apasal thodeu tok ri chu hria chumi hnuwa ama po chu Somalia pirates anti misualten an kidnapa Judith chu longa apaijama hak line chuan thelu ani a Longlian zo ka anin hlan don lai velin Kenyan pilot te chuan SOS emergency call bo zuin misual te hi an ron nang china pilot lam te hian Judith chu an chan theimial takin ti in helicopter atangin ruile lon an thlak man zeta amai ro chu hemi hnu deuh lok hian misual te hian helicopter lam hoya AK-47 an me pu ta ka wangin pilot te hian Judith hi an chan thei talo ani tharuk chung te meu misual te kuta om hnuwa apasal David chu misual te hian an thatto ani ti hrechuak vele no bok pindan ba le drop zeta Judith hi khung ani a misual te hian chole alu tlem an beve rama anti du da in nuja siam nan an mang fo train akha tokin tha an vodeu rengbok kumsumnga progo upa Judith hi achung khat laina hnai ten ama tlan chuanan 1 million chuang zet misual te hna sum an hlan hnuwa chua zalen ani ve ta ramani hemi hnu hian heng misual te hian mi an kidnap le fawa ma se thu nei tu te lam ero chuan misual tu ma man chu an la nei lo thung